Puke Lalpeka hualtu kawmnawn kan nei leh thei ta hlauh mai. A lo awm thin hle mai a, sawm lian mang kheng a kap a, a savawm kaihna um dan mang an thlak tak mai te leh thil tawn hrang hrang ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. An tawn hriat te min rawn chawp chu a sak thin hi lawmawm hle mai, beng an ti tlai thin e. Tunei lo ngaithla ang u. Pu pek chibai le. Chibai le. Hei inkawmna kan han nei thei hlauh mai a ka va lawm ve le aw. A kei teh lul min han kawm lul chu a lawmawm khawp mai. Chuanin tunah hian khawi khua nge in awm le? Hualtu ah. Hualtu hi eng district nge ni? Serchhip. Serchhip district a? Aw. I i i. A nih tak chu nih tak chu a ni leh in engzat vel nge niang? Zahnih leh samnga kan la tling lo deuh mai thei. E va nuam dawn ve aw, khaw nuam tawk tak a nih chu, tam lutuk lo tlem lutuk lo maw? Aw. A lawmawm e. Chuanin hei inkawmna hun kan nei thei a, chuta kan hriat chak hmasa ber chu Savawmin a beih chanchin te kha hriat kan chak a maw? Aw. Khang te kha min hrilh chho dawn a mi? Aw, savawm eh a bul deuh atang kan sawi ang a maw? Aw, aw. Eh sava kan veng a maw? Umm. Kan riak a Buanzawl ramah chutah chuan kan ram baka sava kan veng kha Mite Pu Thangkhuma te ho te ram vang mi ho khan September thla nia chuan thingchang rah tan kha an pel thin a, an kap thelh leh thin a nia, an kap fuh thei lo a, an kap thu thei mang lo a. Tichuan Pu Chhunbura buan chak chu hre lo pawh hian vang viau ang a, chupa chuan Kan inri a. He pekah va ram vak ve teh khuma ten Tlan kap thu thei bang si lo i sakah ka va ei chak ve mawle a rawn ti a. Ka ri pa khan. Tichuan kei khan chutiang a neih chuan sava ven a ngai chiah ka ti a. Aa, i nau hi ka lo venpui mai e, Chhuana hi vocal te i sak a, ka ei chak em mai a ti a. Tichuan ram vak turin ka insiam ta a. Chuan ram vak turin insiam a, chuan tlai dar thum a ka bansan a. Chuan ram vakin ka chhuak ta a. Savawm pel turin chuan thingchang hmunah ka kal ta. Chuan thingchang hmunah ka va duty kha thing ler thiang hian thiang nu nghak lerah hian ka ngaithla a. Chutichuan tlai ni tlak tawh. Hnu khua unau hmel haih an tih ang velah hian savawm thing rawn thliak kha ka zu hmu ta. Aw hawle. Chutichuan ka chhuk vat a, a savawm kap tur chuan ka zu chhuk a, chuan ka zu thlen chuan a lo chhuk lam tawh hi a nia. A lo chhuk lam kha a ni tawh a, a kak puiah hian a lo inbeng kang tho mai a. A hnuai takah hian kawng a awm a, kawng atang chuan a zak dawh hian ka han kap a. A tla ka ke hi, ka ke phah hi a rawn delh a. A na khawp mai a, a savawm kha lian sia maw? Tichuan, khua thim zui mai sia ka thangah khan a tal a tal a, ka zu hmu thei bawk si lo a, tiang chuan haw san mai la ka ti a. Tichuan, ka haw turin ka haw ka chho ta kawng lamah chuan sawtah Peka i saka hi ka ei chak i ti tu khan ral atang khan an sava venna atang khan pham atang ka thawm khan lo hria a. I kap thu em an tia min rawn tia. A, a chuang tuk chu. Mahse, khua thim tawh sia ka haw ngai in lamah zingah Saihum pengah kan innghak dawn ni kan ti a. Chuan ka haw ta. In lam atang chuan a tukah hetah hian innghah kan ti a. Min lo nghak dawn nia hetah pengah hian Saihum pengah hian han ti a tah chuan mi lo nghak ta thian dang te ka sawm a chuan kan sazawm kah chu kan zu en ta kan kal kha ui pahnih kan hruai keimah ui a lo kal bo daih mai savawm kha zana ka hmuh kha a awm a ka tihna khan a lo thi lo va. A hliam dawn a nih hi kan tia kan chhui ta a, chuan kan chhui kha kan ui khan kham hnuaiah a zu bauh ta a, chuan kham hnuaia a zu bauh chu kei kha ka lut tha ui awmna ah sawn a sabam awmna lamah chuan Ka thiante mi pakua kha ka kham chungah an awm a, keimah zauh khan a ui Elsavama kha ka chhui phei ta si a, a chhui tak char char a, kum thum tul pik hi ni sia, duh angin a kal chak thei si lo va, ui kha Savamin a rawn bei thut zel mai chu chu. A rawn bei thut a rawn um phei kha ka intawn ka tum a, ka tan phei ka pawh nang hman lo che hian a le leh thin a. Tichuan vawi riat vel a rawn um a, chuan ka tla ka um phei zel a, Sawmtung el zam engah hian a rawn um leh a, chutah chuan ka kal chak thei deuh a, a let leh lam kha ka va hmu ta a. A savawm kha. Chuan a kal a kal hnu hnu a, a duh lai hian ka zu kap leh a. Tichuan na ti ta zual sauh a zana ka kahna bakah khan a duhlah ka zu kap pawp a. Chuan khamah khan a zuang thla zel a tikhan a chhuk zel a, na ti deuh chung khan. Chuan kal tha zel a, kum thum tul tikah hian a lo bawk tih a chutah chuan ka ui pahnih khan an bei a, ngatinge Dumi bacha in seh ngam loh ka tia, kan kal pel kha savawm kha mi rawn um ta lo. Mi rawn um a. Chak zet mai khan kan kalna hnuah khan Ka tana ka silai hi ka dah rawk mai leh ah khan inseh tir ai chuan dawi zep arpa tlan phawt ila ka tia. Kan tlan phei kha mau hmun thelh ram changa kan thelh kha ka tlan chhuk leh a. Ka theih pa tawpin mau a lian ber tia ka hriat ah khan ka zuang vak a ka uai nawlh mai a. Mau kha a rawn kur deuh bawk sia. A savawm kha ka ke kha duh ang tawk khan a seh phak sia. Tah chuan kan uipui palh te khan a mawng tam a lo pet lai kha ka han hmu ta. Kan leh hawi vat a. Chuan savawm chuan ka ui kha bei ta. Ha ni chuan savawm chuan an seh hman si lo a ui kha chu. A nakinah khan a awmna lamah khan a bawhna ngai khan let phei leh a. Zan thim deuh a kap ka nih avang khan savawm kha sum nga vel turah ka ngai a. Ka rin ai khan chhun enah chuan lo lian khawp mai a. Sum ruk teh ngam chu a nih dawn hi ka ti a. Chuan a bawhna ngai pan khan a phei leh ta. Barua Hunter hi ka bunah a rawng tawi chi hi. Ka lo tlan chak deuh nge ni. A thawn lai pawh kha ka hre lo reng reng. A chhan chu a savawm kha lo lian chiah a hlauhawm ka ti deuh a chuan ka ka silai ka chhan hman phawt chuan i vawn che tawh lo rua ka tia dim te khan ka kal phei kan ui khan an bauh ngar ngar a chuan ka silai kha dim te in a awmna hmun ka dahna hmun kha ka va thleng phei a kan chhar silai kan la leh chiah kha ka a savawm chu ka vaw hmu a a rawn inbeng ding a mi rawn en a a rang thleng ber khan silai kan kau a silai motor bearing tin chen vela bearing tung sawl hi muruk ka thun a khawl thunah khan a bekah hian ka vaw kap ta chuan lei hem churh churh a. Tichuan a kal tawh dawnin ka hre lo va, nakinah khan ka thian meizuk kan siam a, mei kan la kai kha ka thiante mi pakua khan fing thum dan atang khan min rawn au a, E lo kal rawh u, hei a tlan thei tawh lo va, vawi hnih ka kam nawn leh tawh a. Lo khal rawh u ka tia ka au a, a lo thlen chuan khawi laiah nge a awm an tia saw ta saw a bawk a la nung mai theih in duh leh va kap ve rawh u amaherawh chu mi kha in kap ke ange a mi kap ke lo tur khan a awm lamah kap rawh u ka tia an va kap ve ta chal changa a thi zui ta. Tichuan kha savawm kha a lo lian khawp mai a, Pu Chhunbura kan tia buan chak, hmanlai buan chak, Kapawra te ho chhun deng a te, a ho buan pawh in an hneh loh. Khatiang pa kha palian deuh mai hi nia, chu chuan an ti a. Aw awi pangah khan a awm a, zawlah khan rawn pawh chho chu a pawt zo der lo mai maw? A lian sia. Hawi mai awi pangah hian in teh mai teng a fan lai hian an tia an tia a sum sarih kha lo ni daih mai a. Va lian tha ve. Ti hian zawlah chuan kan pawt zo si lo va, dawm mai ula ti chuan kan i chan darh mai u an tia. An han phawt darh ta a, tichuan kan in ah sem ta nual hlawm a, chuan kan ak ta a, a savawm kha a lo lian em a ni. A ni, chu ni chu kha i ke pawh a rawn ei hman tep a ni maw? Aw, he mi mi seh sel chuan a duh zawng zawng in mi ching mai dawn sia. Mahse, Pathian zarah dawizep arpa tlan a han tlan hmasa kha a lo fin thlak zawk a. A dik chiah ang ka ti ang kha maw? Aw, chuan kan ka pa te pa leh chhawng te kan pu lian zauh khan dawizep arpa tlan hi hreh miah lo tur Ti khan min hrilh a chuan an pan leh kha a tha zawk em tia. Chutiang rilru pu chuan ka bei kha nia. Chuan savawm chu chu sum sarih chu ka lo a lo ni ta ka an lawm khawp mai a mi pakua ka nia a rit kan ti khawp mai a mi pakua in kan ak a. Chuan kan hawpui thei ta. Savawm hi chu ka kap nual a, kan khua chuan kei ai kap hnem an awm lo. E khai a ni. Sawm sawm hi ka kap a. E khai aw. Chuan Sangha chu kual 95 kum khan Ka thianten sazuk zimah min rawn sawm a. Sazuk zima sawm apiang i kal ve ngai lo tlawp mai a, lo kal ve hram teh min ti ka thianpa ten. Ka zu kal ve a, lenchim nen ka inram rihna lam hi nia. Chuta ka tawn van neih em em mai chu thil mak ve tak mai a nia. Khatia hual lut hi an rawn tih hma khan khatia sa chang tur ho zawng kan kal tha kha a chan khan khan chuh ta vek mai ka thian te khan. Awhaw. E ka tia channa tur kha ka nei ve tawh si lo a, khan an chuh vek se khanpui ho. Lenchim aw tung vel ho ai aw chiah en kawngah hian rawhmun thelah hian ka ding a chawn chung el zam bulah hian ka kawmna kha fai rulh mai sia tah chuan an ni ka thian te kha chuan sa an chang vek an chana hmun an awm vek tawh sia in chan tur hre lo kha mei ka zuak a. Leven day tial deuh mai hi ka a ka ha ka thu ta mai mai a. A nakin a hang kan ding a mei kan la kai a vawi hnih ka phawt ka fawp hman a chutichuan chuan sazuk kha zuk chal kha A rawn tlang ta zuai zuai mai. Ehe le. Ka thi thang lamah a tlan thlak chuan ka kap tho ang ka ti. Khatia ka tih chhung khan ka lamah khan a rawn her vut a, mi rawn pan ta nghauh nghauh mai kal pangngai hian. Chuan lo kal zel a, hai rawh aw Sazuk. A channa khan in duh vel e. Channa tur hre ve lo in ka kah khalh dawn si cheu aw ka ti a ka rilru khan. Aw aw. Tikhan a lo kal nghauh nghauh mai a, inchhung dung chen a nih pawh khan ka kap duh lo a. Chuan lo kal zel a ka silai kha zan a ka siam. Thun chawp thun hnih hi ka thun a a zen kha. Tah chuan ngen musau hi ka thun a. Chuan a lo kal zel a sawntung el zam kha kawng in a rawn su a, a lehlamin a lehlam sawntung el zam a rawn thleng kha. A sawnchung el zam pawng auh maiah hian a rawn lawn a, a lehlam pang ka awmna per a rawn chhuk thla chiah kha chuk tuahin ka lo kap a. A hleuh le. A a nghawng tum invuahna lai takah hian ka kap a. Chuan a rawn bawk thla rawp khan ka ke phah hi a hmuiin a rawn nawr nghal a. Ekhai. Chuan silai a han thun leh a han kah leh ka tum khan a ka silai kha dawlh tawh si. Aw. Tih ngaihna ka hre luah lo a ri khut khut zat ka hma khan. Aw. A rawn tho chhuak khan ka ko ki ding lam ka dar hi a rawn tai a ki ding lam khan. Ha vun chhia hi chu pil a. Kha kha mi tai lui pawh ni lo a. Mi kan in hnaih thil lutuk vang a nia. Khat kei anga sazuk kap hnai hi chu Mizoram pumah hian sawisela an awm pawh hi ka ring lo a kei chuan. Aw aw aw. Ka silai dawt khan a va hawlh tep kha ni maw? Tichuan kap hlum ta khami ka va kah hmuam hma kha kut phah bial hian mupui kha A kap hual vek a, a kang hual vek a, fai hnurh mai a ni. Chutiang khawp a hnai chu a nia. A hmul kha kang fai vek a, a silai hlo khan. A hnawhna nen lut fai vek mai maw thuk deuh ah khan. Mupui kha a pumpui a la awm daih mai ni. Chuan. An lo kal khawm ta. Volunteer te khan tel ve a. An bu sak ko a, an an chana lamah khan ko chhuak a. A va ho ve le aw, an rawn ti hlawm a then chuan an hriat hma chuan. E ho lo ve, khi tah pasal tha in zuk chal a thar a kap thu der tawh an tia an lawm lutuk khan an rifle te kha van vawrh zawng in kap pawp pawp mai maw. Chuan sum kua hi a nia. A va ropui ve aw. Hei a ki pawh hei ka tar hmuah a kan inah hian. Aw. Saki mawi tak, zuk ki mawi tak hi a nia. Umm. Khalai tak khanin a channa tha zawng zawng chang lova i lo pu kha malsawm a, ropui tak niin ka hria chhan chu hei tawng mawi lo ni lo sela mahni channa tur pawh chang ve lo i lo thu kha a rawn pan nalh che ni berin ka hria. Ni e, ka awmna kha lehlam hi lung bang vek a nia maw? A tlan chhuahna tur lam awm a ngaih kha a tlan chhuah theih miah lo va. Mahse a khan lovah khan ka awmna lai khan si lo kha Pathian min rawn pe ni hi ka ti mai a kei chuan. Aw aw. Tlanna ka chuh ve ngai lo ramsa kan zim reng reng hian. Heng khamah hian sa kan zim ngun a. Channa hian chuh zel a ka la chuh ve ngai lo, a mawng berah hian ka awm thin a, ka kap zel a keimah hian. Mi dang hian kap ve ngai lo. A dik chiah khatiang kha chuh helh loh na na kha chuan malsawm. Aw. Vawikhat pawh sa saza kan zim leh kham a, a channa khan chuh fai vek se nang a mawng berah lo zu tlawm ngai leh ta se an ti a, nia maw le ka ti a, ka zu awm a, ka hmaiah hian savawm pathum an lo kal a, chu kan a lian ber kha kan kap a, a thi mai lo va, a lum tawlh a lum tha chuang chuang a ka hnuaiah hian a rawn ding a. Kan en khan a lo nung si a, a hnunga ding ho kha kan kah leh dawn chuan a hliam hi a lo chho ang mi rawn seh kha ka lau bawk sia. Tikhan ka hnuai mi chu ka kah hmasak ber chu kan kap va chuan a lo kal zel ta mai a. Chuan a kal zel a, ka kap leh zel a, a fuh zel sia hnai te ah hian nia. Chuan kham a hen a lawn chho a, a lawn chho tur kha han sah kha tum a, a mung tamah hian kham ko a lia a liam tur chu a mi rawn hau cha mi rawn bawh a, kei kha ka tla thla a kham ah. Ka tan a lo va, amah kha len hrui sen hrui hian a awm a, a lo dawm a, ding ta a. Chuan kan chhakah hian Ku Thangkhuma khan hliah chu chuan lo inring loh kha a lo kal a nia, a hliam na tawh a, thi der turin lo kap loh ka ti a. Ani pawh an thi der turin chuk tuain a lo kap a. A tu mai bawk si lo chu pawh chuan. Tikhan a ṭe ta chul mai a, a savawm khan a lo seh lo niin. He lu tlan chho te ka tlan chho a, kham kar dan kan ni sia duh angin ka tlan chak thei lo a, a bula hual lut te nen khan khamah nawr lut an lo tum a, an nawr lut an nawr lum tha thei si lo va, an nawr tha thei si lo tikhan a zangah te khan a sah tir a tikhan. An sat hlum thei bawk si lo tikhan ka han chho chuan a lo kalsan tawh a savawm khan. A kal chho khi te khi khi a kal khawiah nge a awm ka ti a, khawiah nge savawm chu ka ti a, khi te khi a kal sen luang luang mai zang kan sahna kha A ka khawi mai a an ti a, ka u Thangkhuma kan tih chu a seh a pa chuan ka silai mu tha kha la la, han um rawh a ti a, ka han um a, ka han lehkha la chuan mi rawn beih kha lo tum leh bawk a chu pawh chuan hei van chak lo hruai ka ti A tukhumah hian aw a bekah hian mupui khan kan kap a let hlawl mai a, khamah khan a tla thum ta dup mai kham chang deuh ah khan tichuan a thi ta. Chuan kan Kuthangkhuma kan tih pa kha savawm khan a seh sia hmaiah leh a kutah khan kha kha buaipui a ngai tawh si savawm kha kan hawn thei ta lo. Pu Thangkhuma chu a seh nasa viau em, hliam nasa viau em? A hnar hi, a hnar tengeng hi a seh peh a maw? I heu. Tichuan a kutah khan seh leh zui a, mahse a chhantu khan a awm hlauh a, tlangval pahnih kha. Chuan a chhan thei kha a nia. Chu lo pawh chu Awma Siruai a kan tih nen khan kan ram bak a thingtu luangkai mualah khuan Savawm hi Pathian zarah ka van nei ve niin ka hria. Savawm sum nga tur awm hi thingchang a lo thiak a chuan Pu Masiruai kha mu beng angin a lo duty a, chuan Thingtu luangkai chuan savawm hi nichina savawm lian ka kah ang bawk khan Ka zu dawm leh a zak dawh hian ka zu kap kap leh a rawn ta tha kha thing a awn hnuaiah hian a rawn bang hnu pawh a rawn ta tha leh khan ka ke phah kha rawn delh leh a. I ke phah pawh chuan va delh thei ve mawle. Ka lo ka lo awm hnai thin lutuk ka lo awm a ni. Chuan Mahse kha kha a tho vut a, sah ka tum hma kha ka sah kan tum khan a tlan leh ta daih mai a maw? Chuan kan chhui a, kan hmu ta reng reng lo mai a. Hmuh zawh lovin a awm ta. Tin a kah natna kha a kah na lo niin ka hria. India silai mu hi nia BKF an tih hi nia. A silai mu kha a chhuak hi a thawl reng mai a. A hmawr pakhat mai hi a awm lo chuvang chuan a kapna lo niin ka hria. Chuvang chu niin ka hria. Chu chu silai puak tha pangngai te chu ni se la. A kal reng reng lo ang. A zak dawh hian ka han dawm a nia. Umm. A nih chu. Savawm hi i ngam hrim hrim a ni maw? Nie, ka ngam ve hrim hrim a, kei chu palian lo ka nia maw? Aw. Ringa leh inti thum ka nia. Umm. Ka hlau ve lo hrim hrim a savawm hi. Umm. A hneh chu kan hneh dawn miah lo a. Hnai te ah zel hian kah hi ka tum tlat a. Aw. Kha tak kha tih pal te pawh a awm. Ngama lungah pawh thingchang ka va pel leh a keimah-in aw chuan thingkung atangin kan thlir a. Ka ral leh lamah hian savawm chingchang thliak kha an nghing dum dum mai a, he pakhat chauh a ni lo ang ka ti ka vaw pan alawm. Chu pawh chu a hnuai hian ka vaw dawm leh a pawh a lian ber kha a bekah hian ka kap a, a pik bawk sia hnuai kha a tal a tal a. Tichuan a thi mai ang chu maw ka tia, ka ngaihthla a chung lamah khan pahnih an la awm sia, chumi pahnih chu a lo chhuk thla hmasa apiang kha ka lo kap thla zel a. Chuan a lo kal leh hnuhnung ber kha kan kap leh ir vap hian. A tla leh a. Tikhan khua thim zui ka haw san ta. Aw. A tu ah kan va chhui a, mi panga vel in an lo awm lo diak mai a. Mak vi. A hnuaiah khan an awm rum mai turah ka ngai a, an lo bo leh diak vek a chu pawh chu. Ehe. Han kan chhui a, kham hnuaiah hian pakhat chu a lo thi a. Umm. A dang kha chu kan chhui hmu ta lo a. A va ui awm ve, a lian nge a te in hmuh? A te. Sawmli dawn thaw vel ang lek hial a ni. Umm umm. A nih leh maw? Aw. Nichina Savawmina in in kalpui pa a seh kha. Aw. In thian zo khan in zawn haw ta mai tihna a mi? Aw. Kham kar a nia maw? Aw. Chuan kan chhawm a. Tikhan kan zawl haw kan kha hmun rem atang chuan zawl haw vek a. A nih leh Kan zawl a. Aw aw amah kha in enkawl ri em? Serchhip ah an tlanpui nghal a. Umm. Serchhip dawmdawiin ah a awm. Umm. A hnar vel chu a piansual phah em? Piansual phah hran lo e, an chilh tha a. Umm. A hna tengeng helai a nuai tak mai hi a chat a maw? Aw aw. A kha phi chat a. A va la dawn ve le aw. Nia, thi duh khawp mai a. Aw. Amah hi pasal tha tho a nia. A hrehawm ngawt ang. Kan upa ve tawh a, tin chu lovah ka thuak hi vawi hnih zai tawh maw? E kha na ti nge? Ka tlu a, A ni. ka tukhum ka sawh a tah han thi thuak ah lo tling a. Pawi hle mai, pawi hle mai. Chuan vawi hnih min zai tawh a nih chu. Pathian zarah hei ka dam hlauh mai a. A lawmawm chu. Aw. Sawi tur chu khatiang lamah chu sawi dawn a, sawi tur chu tam mai a ni lo le hei zan te rei dawn tawh bawk a, tun tum atang chei duh tawk mai ang hmiang. Eh, i tam hriat te ngaihnawm kan lawm lutuk aw a. Aw, kei pawh min kawm a ka lawm e. A lehpek pawh beisei leng aw. Aw le.